Ilahi rail station panna. Hey, 500 meters. Sairang Rêl Station. Anti Soka Resort. Cricket playground. Tahian lu chau tur ni tahian. Kecuan. He tilampang tu na tu hilaron tan pe na so. So tilampang so. Lake Pui Road khani. Kadin na lampang hi. Aizol Road lampang khani Sairang lei. Atanga lalo te khanin hemi rail station lu chau na hi omani tlawa hi kan chau potang adik tura nga yang so dai station chunga so avasi avasi son chung kan lu do na ni le aroman scripting in siaka Sairang ni ta ka chon avai ngoi pe rin je dan ki sa a ia ni lawin sa a I turnia Sairang ki turnia mi zo ina kan lam dan dik ta ka chon Sairang kan tia a hindi ki chon Sairang ani da uber ni chu hian a station chung kan lu main tilang zuai ani pon lampang hi ti hian hei point hi ni som ni pali October sang ni som ni pangani zertop ni ti chuan so hai so entrance ani ta son kan lut pheido na ni kan lut anga entry fee che som pe ngai em ka ti eng mangai lo chu ti mai box se tu han hei chu ngai kan lut ani chuang feng hai to lom ta hi chuan mo si thri tai nu mani bo rok chu ase classic lai chon vat ve deu hei khwalzin jin tur an la nuala thalaki kal tur an nuala ni hnamdang po an than em le bai P996C banga hian in ziak thina ni chunga hian so dom so sleeper class esi ka video ma sa khanin ka soi to H3 tire te Rajdhani service lawa chuan sleeper class level te ani poka te chuan heta hianin sleeper class kan enchidang ta hian min ka ria lut pheilo kang ta hian tama hian hei so ta so sleeper class hengo hi hei ai ziak kowa kan mu themo sleeper class hengo hi sleeper class ani ti chuan tuna kan omna hi AC 3 tire ti khani kan pheli ang hetama hian ti chuanin ama grau soi tong khanin rela re chu che sual palte ngemote theya thil thei hil palte mande po kan thian te pani kan chan trep ka ti to ha kan tan sana an chuk zok kha an tlan hal ta mai sia chuan pool po tur kan ti sleeper class ani chu kha ke ma ngei hian ka pot hala ti chuan kan sar ber men shoi tu ber pa ti ngai na ha shelo ma se pool ha ka pot ngal ta an ding ve mai boka chen ta churan chong lut mana se danga compartment coach danga hanan chuang manani hedra hi hei two tire ve thungani AC3 tire te 2 tire te oma hi AC3 tire ti 2 tire ti vel thei chu toy kan ti ho khanin ti boi ve rem lawa sleeper class ai chuan kotaron bank theka palian pui sector tul anong kal thina ni sari an kai anon kai nge bokamo khatiang kha phalani bik lawa chanchu phalna khatiang ti theina kha
thun nei ve tata thu pe kan ni ve tata ni ma se ti theina chen hin nei ve boka ko ho ti thleng hi zathum ti kha ni a Asia hian zariat vel bor ni ta in ka ria avan sa em sangang velo ud vel mai to teng Sairang Rêl Station voin hi ni som ni pali October kum sang ni som ni panga ani kan ti to kha ti hian zin veiwa ati ol sam to em ema A1 ta hian hei A1 ti te ti hian ziak zel thin ani apia son A2 ti te ting khan kan chuan na lai tur tak kha hetiang atang te hian a hriat thei ta coach number compartment khatiang kha banga hian ziak thin ani chu kan do hriat ve mai tan hetilama hian hei alu a oma ti chuan tilai hi atop na ani to hnuai lama khon an chu thadon ani ta khon welcome to Sairang kalate kalo tilang dawa sorry kan tilang ange kan hnuai kan lut thang te tak hian lei nuai sốt lắm bằng cho xiêm dấu là phá này sân dòng mép mạ son cần phê liang thu lắm tí tắc khá lằng thế nó tức chú cần thấy to đâu chuan hay giống cái này hay lâu hi ổng tất cái gì này cả số tầm khan ale số tầm bằng khan này cái vấn đề em cả thầu tạ khan cả lăng khai xong khan nhỉ nuôi làm bằng chứ anh vắt mà tiền in tỷ tour lông lâu này anh chuông chuộc chầu còn chuông chuộc chầu đấy sleeper class akong ngoi lampang kal khani chu chuan hey sleeper class lama hian hey batania hey sleeper second class chuan hey po sleeper class kan phê lại don ya bung rồi endo bung rồi tầm gì so làm po so tama so kan phê du em ngara phê lo miang kha tam han pheng gohoti achu hin kan lut sin lo kang alum nu to ka so hey sleeper class second class ti khania xia lòng hey so bung ruột theng nuol mai so ta trang son hey chu nuôi kal khania a train a kong hi cross lo tur tina chui man thiam em train kong cross hi lo oma phim khurangai a cross don chuan chung lama emo nuôi lama emo thì khá là xem chuyện tiếng lại cho nên nói là mà xem hi rem jok te poni mà na nói là mà hian hay across the toran xem với cái này thua na sang nghe mày thì chuan soi lại ta chuyến đi là rèn rèn hi akong hi cross lâu toran đi cross na sia an fel fai takin an siama du nga ro tlan ve local ver ngot te kha thil fel lo ani a thil lo takani atin a chuan lai te kol reng te hi then khata chuan fu lo ve boka inge more tanga ta ti te tin ruk ru lama hian
phim khurngai ni ruk ru hin tam thina Sairang Express Gowati sleeper class ti ko ni he po hi ai ni veke hi chu sleeper ni veke khatam pang po khan ni vek general da ban ti hin om le ta general ha tak tak a min huai nung ho trong moi lo se la kan soi to thin khan min huai nung ho chuan na tak kha om to a chu ta po chu ka chuang to a ticket nei loin a se om khop mai akra tanga le ha kan zir khan kan exam zo tlain kan reservation ti ha mino ti sak ozong lo maya lo thei loin general da ba ti ha kan chuan ho ngai ta ni kan chuang ho ta chenga a se om khop mai poisa po kan choi bel ta hial khani renga Sairang hi vai rang ni ong ni alum mai ni platform number 3 ania he ta tang hian du chu kan kal thei kan kal don em tang hian hoilam lu thei ta kal thei lo an siam mek kal thei thawanga so ta pia so no station oi hi so lai kha kan ding lam pang sai ta hian Sairang chu nge Gowati a chuanin tiangin kuddo te tuai ti vel te kha chu tiang om viau don lo hei boruak alum khop mai hei tuna chon AC an thleng chho le to ni hei AC ani le der to a AC three tire ni ka van ring hei hi je ko mai hei AC three tire ni ani pay vector ni AC three tire chuan tlama hian sleeper class yeah, welcome to Sairang ai ti ko wa yo ke bimare kya mu hi la tia chuan kan kal tlang phei zerang la hui mak mai hi dar thlang te khideu 3A ti te 2A 1A ti te ha compartment min number kha ai ziak ta thina ni chu chu rel a khan entirnan ta hian ai ziak bok ta 251857 rel number a coach number kha ziak ta ti chuan hetilai chu AC two tire ni ve thung ta ni a pia so 3 tire ni a hetilai hi 2 tire ni thung ta ti chuan da chuan abanga khan 2A ti te khang kha ai ziak ve vek ta ni kan chuan turang chi kha kan chuan don chuanin uluk deuh kan en thiam mangai en thiam la chuan so hi ol ve deuh mai ni he tam pang hi a hlui nge mai hi kan tilang lok hi AC three tire ni ve thawa hi chu en thlau ve la rel hlui ni hi chu second hand anon service tir ni don hi ta hian hei AC three tire ti ve ko wa ma se a hlui to ni a bang han en chuan a le lam chu so duitia strain second class te din dayalu coach second class anh ziaka dan AC3 tire anh ziak le a itam pangi chu thar deuh hlek ani te chuan platform tuna hian platform 3 kan om meka chuan platform le lama tua kan kai phei don ani ka soi fia thiam chi lawa kalan funge fu lo chuan heta hian hei ar vel mizo ar vel thing keu lai te mizo khua hian
an lo ziak nual a bangah hian lamah hian mizolal sailo han tingo tila sailo lal ani du mel ri sailo he chu hei leaf ka chu chung kalna le hoi kalna ani mai ta he ta hian hei om nual ani mizo ta hian dar khuang te seki tumlai te chero hei hi a coach a platform in kalpo na lai khani loi lama hian he lift te anda welcome to Sairang station solai sa chu anda thok mek na lai ani hemi alif a point kal theya tian platform number 2 kan chok le don ani Rêl vel chung chang kha ka soi fia thiam lo deuh leka chiang jok pon ran soi fia tur angai la AC3 tire te sleeper class te general daba rajdhani khangkha veka khatakan duna han chon mai thei ani hau shretuk hetai kan let phengai tuna hian hei kan atir ber platform han kan chuak le chia hetama hian a rel po hi AC3 tire ani phei de ovek ani hang ho chu AC3 tire hi chuan nuam ber pol ni ka thia ke ma chon adu tok viau ni sleeper class chu tuai ho kan hlau tak lai khan tuna chu ka hlau to lem leilo tuai ho hlau tak lai ha chon chi vak lo ni an palian box in ban bul lian box hi ron trong thum du dena kutan am peng yang khan din hun ani chu bang chon sang ni le pali kha ka chon ma sak ber ani kan hlau viau ri Uttaranchal Delhi gawati tang kan don khan gawati thleng kan chuang ta Uttaranchal kan kal don khan tuni station hei coach number 1 an le me kani hei khwalzin an nok maya khwalzin kal tur hnamdang an nual mai ni heng ho hi kuddo mel an lem bawa hei an en hian a fel fai ri khop mai kat soi du pakhat le chu sarkarin kuddo lo dauna dan an siama a thakop mai khan Mizoram kuddo te ava noi chhe do ni tina ni lo Mizoram kuddo te chon engtiklai pulan do reng don engtin ma sarkarin an bo khap don lo ti chiang ani nimin lo ka po bazar ate pok don do la do lo to pan la zaya khang ka chu kan ti an ti tur ni ani taka chuanin hnamdang vai tila tong moi lo ni lo sila vai kuddo tam tak ron lu tur kuddo lem ron lu turang chi tam tak khatiang lo do na khatiang lo khap na dan kha ani an siam ber hi tu bang chuan dan thatak an siam ni ti kha an sei ve mai mai ange chung kan thon don to a an to kang khati jong kha ni ro se